ngay thatu te in zawain chibai le vek kule voin hi August ni som pan hi kumsang hi som ni panga thole ni hania tunruma hian tunai khowela thil thleng sang sang te kan bi chiang vele don ani ama sabera chuan China rama tuilian harap thlak tak thleng mek chungchang hi kan bi chiang donanga kan hri thewangin kumin chung ringot po hian China rama hian chiat na thleng hi hriat tura tam to khop maya nuna chan po hi an tam to khop mai tun nai dewa China Gansu province po tuilian harap thak tak mai thleng lea tin chumi pi lama leimin po a thleng na sabok ewang hian nuna chan po anom le nual toa chena in tam tak po a chele nual to bok ani update thar bera chuan tundin muna hian Gansu province tuilian rap thak tak thleng awang hian mi som pathumin nun na han chan toa indrini liam ta August ni kwa thleng khan rong pathum mu chua ani to thu antarlang chan chu na hi tuna hian kalpui mek ania khopalia chena in sanglia cheng mek ta chu an chena in chu sana wangin thunei tu ta chuan hengmi te hi atulangin an har satna le boina te an som dola kong sang sangin an pui ani August ni sari karliam ta tang khan Gansu province hian tuilian rap thak tak hian nasa takin boina athlena achan chu soitakang khan ruwa nasa taka sur hian tuilian hi asiam nasat emwang ani an report danin tundin huna hian mi som thum pathum ta chu chinhriat lovin anom mek bok China State Flood Control and Drought Relief Headquarters chuan Level 4 Flood Control Emergency Response Force chu andin ngala ti chuan an ni hian tuilian tor te chu tranbui na an tho chun zom ngal bok sarkar chuan Gansu province tuilian awanga boina tok mek te chu tranbui na tan $1 makta doi sompali aruam man ani tuna ve thung chuan Europe rama aram kang thleng mek chungchang hi kan report vele donanga Europe a hian tun hnai dewa ram sang sang chu akang na sakhop maya ram ngo kang awang hian mitam takin an chena inte an so sana chena in tam tak akang to bok ani Europe chimlam panga tuna hian kang mei hi achuak meka e hi kumsom chunga ram kang thleng to a chuan arap thak berni nan soya tuna hian Greece Italy France Spain le Turkey te chuan eram kang hi antur na sa zol ni yin alang ram kang awang hian khulum zong chu asan pha viu bok ni na langa tuna hian khulum zong hi record atling pha khil ni yin thunei tu te chuan an report ten tuna hian kang mi chu ka wang hian mi som ni pathumin nunnan chan to ni yin an soya ten liam tur ngot po hi za chuanam to boka chena in sang eng moza chu mi puite hian an chu san to bok Greece rampika tuna hian thliar kar eng moza chu akang mek ni in thunei tu ta chuan an reporta tin France rama po kumsom nga chunga ram kang towa ram kang harap thak ber le lian ber chu athleng mek ni in thunei tu ta chuan an report vele boka ram kang hian munzau tak akang mek towa tuna hian an tarlandanin Paris khua aya lian zok chu akang to ni yin thunei tu te chuan an soi ani Italy Vesuvius National Park buloka po ram kang hi athleng bele boka ewang hian tourist khwalzin tam tak le tual chung mi te chu an boi pha na saviu bok ni hin an soi Europa tuna kang mei thleng mek hi an chu tanin kumdang a yin ram kang hi 40% in asang zok ni yin an tar langa tin kumsom chunga ram kang thleng to chuan tuna ram kang hi arap thak ber ni yin an soi bok ani tin tuna ve thung chuan USA steel plant Pennsylvania puak chungchang hi kan report vele lockdown ani nimin August ni som pakhat kumsan hi som hi panga khan USA steel plant Pennsylvania mi chu akang na sakhop maya
he steel plant puaka wang hian mi pakhatin nunna chana mi somin hliam an tur bawk ani emergency responder te chuan rang takin kang mei chuan a hmun hi an thleng hal wata chan chu na po an kalpui chun zom hal bawk Allegheny County Health Department chuan an soidanin tual chung mi te chu an chen in thowa tom turin an hriat tira a chan chu he steel plant kang hianin borok thalo tak tak ati chu thei awangin hei hi mihring tan a hrisel lo wang ani emwangin nge he steel plant hi apo chan ti chu tuna hian investigation an kalpui mek niin thunei tu te chuan an report ole tuna ve thung chuan thlona ina accident ato dan chungchang hi kan report vele don ani tukin jingdar ni khan Kalispell City Airport Montana chuan van duina a thleng le ta a thlona lian vak lo chuan e airport a hian tum atum mek lain van duina to ka thlona dang airport a impark mek lai chu azuk suwa kang mei na sadak mai a chuak ani he thlona hi Sokata TBM 700 turboprop thlona single engine in achunga hian mi palian chuanga tiang hian thlona hi tum atum mek lai hian leilama airport a thlona dang om chu azuk suta ani Shall we call somebody calling somebody? Yeah. he thlona ina van duina to wang hian mi panhi chuan hliam an tuara ti chuan airport a hian medical team te chuan an enkol chun zom ngal Federal Aviation Administration FAA chuan emwangin nge thlona hian accident ato chan ti hi investigation an kalpui don ani he thlona hian thlona dang dinglai chu azuk su da wang hian chian a lian tham tak mai a thlenga tin airport runway a hian kang mei na sadak ba ka mei khu cha tak mai chu mu tura ombok ani amero chu hetiang thil hi thleng ma sela vani thlak tak mai in liam tur na tak hriat tur an omlova thian omlo bok ani ti kha kan hriat a tha ome ole khati zong kha tun tum video wa thil thleng sang sang kan ngai thlak thei chu ani e